Ton Shriat Lord Com, collected by Shriat Puya Pachuao. Piruatitha Ziakto, Zarzo Kima. Ton Trumakaron Soitur Hi Kathilton Baka, Midang Ho Tilton Te Haniloma, Avai Mai Hian, Piruatitha Tura Kangai Ngota Mase, Anipek Hello Mai Thea, Ahun Lai Khan Kan Kua Chu, Piruatitha Hian, Minchi Aneve Ema. Chua wanga podok to po kha kan ning he ni piruati hi nukol song takania anulat lai po bu trin li phur zongat nin a orol po aring thale maya no pang mai kan ni lai poin a huana mi thei kan ruwa minron hawa a orol thabok nen kan hlau thei hle nge ni chu mai ba ka ma hi mi huai sarve takani boka Tuma Japani lemlo kan tiang chi hi ni vea a thei kan ruk po hian kanina miron kal chilin kanule patele keima ngei po hi miron hau bi bi mai zela chu tiang mi choni wangin tuma hian kan nel ngai lawani keini chau ni lawin puitling lampo hian an nel wak lo ti ria theya a huat bik ni le apoi soi pal to ni chu khotlang lauron ati thei ome mi tuma Japan nei silawa trum khat po akozola hian bu aphowa nula pakhat tui choi chuan abu phowa tak mai hian tui chu ati fok popala athin rim chuan an hau ta tak mai ni kha a orol kha ring thasia nula la chu jak takina kun reng maya chung lai veng nai mi te ho chuan an thlir thuk maya adu to ka hau nuwa nula chu kalson wat turna tiya atui choi po langam to lovin lungchem emina trap hoa achung ten atui choi chu anwalak sakhian ani hetiang khopa nurap thla kania wang hian tu ngai nat ma hlo lo kan ti to kha fapa pakhat nein kan khomor lama an khosabeya anin po hi ong ro ve to hle maya te pakhatan nei veya pahuai sarve du ta chuan jingkara anwangai thabe thina heti lai hian kan khua TV la omlova radio hi in level chuan an nei to ome mobile phone hi la omlo boka landline chu kan middle school headmaster ten an nei ve ni khobel changkana ten min chim ne ve tuala kan khua po mobile phone nei chu pali ve lai chu anom ve to heti lai hian ke ni po rol thar kan ni chho ve to a piruati po kan no pan lai ang em chun kan hlau ta lo deu mani to ka huai tum ve takle lau reng po lau anga landu lo hun lai kan thleng chowa ma se piruati ro kan tet lai tanga kan hlau than ania wangin kan ru takero chuan kan hlau de upek ome afapa hi siam ki mani in zungol ve nia anu fa hian anin hau reng zela anin hau hi kan ngai tharu fo thina tongkam chepui puan mang fo thina kasat lumang che Kain ok lum makanga ani maya lom ti ang rengte atam mai chuti ang chuan anin hau thina kan lo ngai tharu ti an ria chon thenrim takin ron hawa afa pa siam ki ma po hian voitam sairo kherin min perdoni kan tlan chedor dor zela nu fara thak tak ani nain khochu ngai ro buaina an siam ngai me ulawa anin chu an khowela nia an huan chu anei jonna ni maya afa pa po hian anina zu bil mai thina anei lo changa zu lei tura aron chu ave ja ubak chu kan mungai me ulova nupui nei rual zet ani to nain me chelam hi angai sakmi alova anin chung khur ngai tu hian tu mei chiama an loi du po karing chi alawani hun le ni te liam ve zela piruati po tarve le to in tu na chuan ama asa thatak angkha nei to bik lova a cherina du em towa arolero ala thaviau tho mai an huan thlai te chu khochunga hina zuar ve thina then kha chuan an lei sak du ngai lova ma se mei thai mai ni ria khongai tu nom ve zela chung ho chuan an lo lei sak ram thin hetiang ang ani chung po hian tu chunga mar that a chuale chuang lova kan rethiam em zel thawani Kaushanin camping ang buat sa ita hiyan alud vezi azela biakina hiyan taksache na danglam tak hiya chang fo maya ma se chu tiang te chuan ati that pha chuang lova azia chu alangai reng tho
afapai ro kausan le khotlanga in mangai lo to pani thunga annu fa hian an tleitok em mai ni zan khat chu pirwati bau thu anon soi tamaya heti lai hian kan khuwa awrin na la om ve lowa tlangwal to ngai to te chu an aw kwal mai thina a shema sa piang chu an aw luai mai thina ni zong torin anin lama kan kal khom sup maya apapa chuan huana kazukal lukatia kero kanom samlo deu wangin kamuzala mase ruaron tlak taka khan alo kirve mai karinga nasataka ruasur burbur nuwa poron le tasilawa kangai thazan lo chu huana kazukala kanu mel reng mu torom silo ka aw vaka min chhon tu reng chu anom tak lawa chuan tin kan thenom teina kan tlan lutani annin hetiang hian khotlang pun mai turin min titani tina soya arui ti hria takin ading buluk luk mai bok ti chuan an huan vel chu kan dap masata hloma in nuaile kongka lam vel chu dap masa in kan beidon nuwa an huan mong kortelam chu kan zong le ta ni torchlight nei hi anom ve nual toa nei velem lo te pon me cher kan keng far bok kormong lampan chuan kanin zui thlangu angu maya nakin dewa chuan kan hmalam lui kama lungto lo ta chuan min hnung chhon zonga pirwati lo thu chu kan hmutani kan awa min chang ilowa kan kal hnai zela zoite te hena phun sep mai hote I hoto te ang kan singa upade berchuna tia ayen wanga mitlalo le ka ayen nuwa chuna thau thur mai kalangu miang nidanga miron roi dona niang ati su bok tuten mo tin kan zot lai laya ma se min chan zai reng chuarel to lowani amana ria tok lek chuna phun sep maya kora chuana kal chho mok mai alakal chakem mai le ngala khatiang taka pitar si akal them mai kha ama khanti lo rualani lowa in kan thlen nuwa chuna papa chuan arui lungpuam ti hria tak hian anu chu alo tra chi maya then khat nuiza insuma loin hupte po anom nuk mai ma se kero kanui chu azave tlat lowa pirwati omdan chu maktina riau kanei tatlat maya karab ruin anu fa chuan katri deuh tlat mai hetachin hi pirwati khosa zia chu amaktul tut maya ina chuan tong hriat lo hla ka ti mai chutiang chu sa akuta benga achang le lama atui zual deuh phei chuan an kota ta hial ron zai chuak thina kota chuan lamin tong hriat lo hla sa in alam vak thin tong hriat lo hla ka ti hi mizo tong ni lo eng tong ma ni po ka ring lo wa chutiang chuan riat vel thina amaril ru omang angkha acham chuaka ka ngai mi mai ni achang le ngoi wanga an kom thlang kor lam chu athli le dau thina afapa laina nu chu ngai saktang e po tilem hleilo zuringot chu angai tu ani ber maya hetianga omachin hi ain bual tangai haulowa arim po achle nge anin level po hirim chetakania zan khat chu kan thian hawin zu kan ruya pirwati te in lama chuan in hautumin kanin zui tham mai anin chak deuh loka chon thu kho min zu kan ina chuti lai chuan pirwati po tong hriat lo hlasa in azai le vak to kanom na tang hin azai ri chu kan hre phak vekani nakin dewa chuan kan zuruk po kanin zawa kalna tur dang kan soi kho mek lai chuan kan thlang lama pirwati te in kong khar chu aronin hongri bur mai le kan hoi tharwal thot nge a pirwati chu thurbum hian aron chuaka ngoi reng chong kan thlir thaplom mai chuta le ataksa chu mak tak hina sik soi kuala avan che makve tin kan zinga pakhat chu aphun chuak khlak nge nakin dewa chuan hnung lama eu wakin achip chuan le chu azuk deka akelam kanur urin achip le wit ngat chuan om tar mai le makti tak chuan kan thli renga akut chuan innem kangur urin leya bok chuan achip so zong chuan in so ta ni chu ke chuan atual sum sudona ni kho kalo ti vata kan roi phur to chuan tiro izuk man tiangu kan tia kan tlan thata ni an kot kan zuk thlen meu chuan an thenom te in chu alo pel fel der to kan han chho thuaya asot chak tul mai le ngal ma se tlangwal ve uai to thazarwal the tho kan ni boka kan nang ching thuaya
kan bo thlu thuaya kan man betta lom atal fuat achak phian mai le ngal achang phei chona kang le ur thren arim mot mai choni a hing thang huam maya ni tam tak in bol to lawani ti a hriat ngoi mai ma se kan ruye ma enga wa kan ngai du lawani zo tlangwal panga ve lain kan bo tak renga chona zal tari ai re maya ato pa chona zoi ta nuk mai le kanin ti tlom ngai lak lo to boka tin anina chuan kan zon hota ni afa pa bo chu alo chat thale der to anin kan lu chi chu aron har thut maya min han hau tak mai ni kha kan rui chu are ngal sot mai hian ka hriani kan hota sapa hon konga chuan kanin ro saku ku khlom kan lo pui kher chu kanin chir tlang nga ni ang chu hun chu akal ve seta ni kha chu ruwa chu sur bur mai tailam dar thum bor vela chuan anon aule talo lo mai le piruati thi thoni ta keipo insiam sokin anin lam chu ka pan ta nga la afa pa soidana chuan khatia ro aron sur bur lai khan tapkuna ka thurenga aniero kom thlang kor lam thlirin a phun mel mai kangai sakshan lowa thok le khata aron tho thura miro hruai don ta tin atlan chuaka kanu tin kaw man tro kani kom thlang lam ka juk thlir nga la kor sang lai taka azuang thalai chu ka juk mu ni rang takatlan chuakin kor lam chu ka pan ta ni lei chu amin ne sia duang point ka kal chak theilowa kor chu ka juk thlira ate bok nen dai mai chi chu ani haulo ti ka sia saberga khuang kai ang mai ani ka ti ngai na helo chu ka tlan let le ta ni kan thelom te chu han punin thilom dan ka hril zunga an tlangwal hobin kan chuk le ta ni a theyang angin kor chu kan hela nakina chuan nol nokara lo tang chu kan hmuwa harasa takin kala chuak ta ni tin alo soi dapa a soi zong chon hnuk po aul ti hriat thei anin chu a chedo bok nen kan do thata sap maya po ngai laya thir zain kan pot boka chutianga kan ti phel nuwa chuan puramate pa pharam riak anom thule zual ko kal tur anma mo thuan ron soya keini rol thar lam deuh te chu zual ko tura zuan jang jok kan ya wangin min du thu an soi le bok ke le ka thian pa chu miron en tonin kan kal theilo min zota keini tan ka kal theilo ti khan wam to silowa anbul hnai ka lo om chu kain cheru le nge ni ti chuan kan kal thei tur thua changin ka thian pa lo manen chuan mani in lam ve panin kanin siam ta ni tlai lamani to wangin cho ka bar sok bok ti chuan ko chua ve dewa kan neya chuan in ngakin kan kalta kho chung kan chua san hian khuwa chu athim fel der to ni kapa chuan aro em atos lai chumen ken tira thiam paloma ponaron keng ve bok nakina chuan kan kho korte pirwati tlak na ina azuk fen chu kan han thleng ta kan chaklama tang chuan nutling lungcheban kaya trap hom thomaron ri thla pirwati o nge ani kan pahni chuan ehe tin kan tlan ta hlok maya kan thanglam ni mai hian ka hria zaem manui thomin miron zui bok hlau bak lengin aram lam pan chuan kan tlan zela hlauna chuan minjem hne to ngang mai chutianga kan tlan mop lai chuan ka ma tlan chu ading chot maya ka ba su chor nge ena tingai din ngot tin khor lak chung chuan ka zota kan ma chuan pirwati nge mai chu ma sam thla nuang hen lo ding chu ni in ka au waka let le donin ka tlan thui to sia chuti dai chuan kan thlanglama tang chuan torchlight eng pop he kan hmuwa kan hoi tharual thot nge enge ni boina umem ni tin parama churon chhowa ka tho hok the ni kan maram chu ka ba ena tu ma chun lo om to lowa pirwati thi thule zual ko wakal kan ni dan te chu kan hril ta ni ani tak chuwa pirwati chu awan lainat om ve tin an buk lam pan chu min hruai thata ni afa pa chu thilom zia hrilin kholam pan chuan kan chhole ta naka kan tam tak deuh wange he tianga kan hole lama hi chuan ti buai tu hi kan nei to hau lo thung in kan thlen chuan ka thian pa chu a khuwa chu a sikna sate ma wangina riak ve thei talowa kero kadam sen lul mai chi dam lo ka chak ber trumani hian ome pirwati ruang chu lumen tur ania wangin kain ti fai zet nuwa chuan cho kabara kabakal ve ta ni anin hi
khomol lama omania wangin kanin tang hin hla ve dewa kholai chu are rui maya mani maya kal chu zamom ve du takani chu tianga ka kallai chuan ka ma hian tuimo hi akal ve ti ka ria ma se kanin hla deu wang chuan mi pange ni meichia ka chian thei tlat lowa ka awa milo nga ve te kan tia ading ve mai bok man mo deuh taka tlanin ka pan pheya ma se ka hnai tual tuala ka mu chiang tul tul bok meichia ninge aninge ni ti bok hre theita ka hnai le deuh nuwa chuan pitara ni ti apian zia le ain thuam dana ka hrele ta zela ka ngai tua chianga pirwati ang deuh riai chuan ka hreta tlat mai le ani chu athi to lom tia in hnemin ka pan phei lui zela abul ka pathen chuan akal ve mai bok kapi khoi kal dona tin kan bia min chang ei lo kapi tina dara ka badoma karai awot lutok chu ka taksa hi azo chuak vek ni mai hian ka hriani chuta le haron hoi pheya pirwati ngei mai kha lo niin aron nui vur mai ani theilo tin ka aw waka abak chu ka reng reng chu achuak thei to lo ka soka chamin no tlat maya ka hlau lutok chu ka khor hlok hlok mai bok min lain siam chiat khum zuya ka kai za tha po zoi zovin ka din huna chuan ka thing thin nok maya min la ron tlan hual zui ka hlau lutok chu leilam hoin ka kuna ka beng ka hupa ma se adam lai ang chi khan tong riat lawa zain min kal hualani chu mule malka nei lo tial tiala engtik lai nge po ka hrelo ka lo thi danga ka har le meu chuan kanina ka lo om to ni kan thenom te nu pan lo om boka khuwa chu aron war fel thleng chuan kanu le pa te le kan thenom te nu pa chu min thut puya kholai ka lo mudreng thu te chu ka pa chu min hrilta khuwa war ta boka tin ka thil ton chu ka soi ve ta kanu le kan thenom nu chuan an rap mel ngang mai hetiang kani ta ka wang hian khohar in po ka riak ve ta lowa ma se khohar in riak te chu tuma zan sari riak tluan anom lo thuan soya pirwati tha chu achero wa wiawani ome an soidan then khat hi hanta nang veila zana chuan an mut thap line in hnuaya hian phun sep sep thoman ria chutianga phunlai chuan an bolin lampan hian an bel pakhat tuya khat ve kan da chu atol lu ta ati tu mu thei si lawa chutianga om mai chu makan de hlom khop mai anin thap lai chana ding le da thin makem em mai chu bela tui chu abom ya lo mai chu ni aron tollet ve le kan tlan chu ka nga a thenin bualin lo endon nia anin tia aron tolle chi chu a thenan tlan chu ka in hnuaya te hanjuk ena a thenin bualin te ma se engma thil danglam reng reng hon nei haulowa makan titlang khop mai chu bel po chu bualin thleng chu na tollu tan ti azan hi na po an mu thil thap nuwa an tep chu aron in play ringut ani oma tu manan on silawa an han off train relo te a chuan in on lea hemizan hian te pawang hian an tlaiwa thakani ome zan thuman riana chuan an mutran chau tia kongka pui chu aron in soi dot dot maya an va hong train tu ma an hungai silo voi thum lai mai an va han nuwa po tu man mu tak lo wangin aron in soi le po chuan an hong du talowa ma se kongka chu aron in soi na zualin aron in phi hong lok mai le pirwati ngei mai chu aron ding ta cher mai le amit chu apual ru maya ain siam chiat khum ta chiam ani ome hemizan hian thil dang tong anom nuala pirwati thlai na kian san nuwa hian afapa chen an chuak veka an kian san ta dek ani heinan thiama zong chu pirwati thla hian a chen chil renga an thian nuwa a chak zong hi an hal ral ta vek mai ni atop khanan kanu nge na ton hi kan soi ve nge ama soyang hian kan dale mai nge khatianga arwang kan lumen jana khan kapum nuam lo chu an thenom te dai kal ina ka vain thiara an ar chu aron ai that maya tlangwal ho chu aron tlan thla tuemani hi huan mong kor lampana atlan thom ka shebo launem em ka nei san lowa kan pa chuan hetiang thila thlenta ka chuan tin kein thiar chu miron ngai ven wata keipo kein thiar zo chi abok kan pa chuan I hlawem miron tia ke chuan enge lo tu ro mami kalau ti hu maya
lo ve ti roi chawang min ti ve maya kan chhota ni ko zol kan han thlen chuan ar pahni lubung ka han hmuwa thilom zia ka zo chuan ka in thia laia ar ai ngei kha ni ti ka hre chop zila ka hlau nu no le khop mai ti chuan kan ron ho ta nga la kan thlem te nu pa ho tur po kan wa powa kan ti sap sap lain kong laia ilo le ring kha kan muta che ni tin min hrilani kan ni na sang ziak tu mangai zuala midang hawangin thu ma kan nei ve lok te ang tuna karan soi tur hi thil hla taka ni lem lowa ma se ka chi kwal fe nuwa le ka fia nu poa mihring pa nga emo ran nung emo ti thei ni ka hriat lo wangin karon thailang ve do na ni kanin hi khodai fem lama ni in mal dinania asam tai bang hi ni de bermai askartinga hian rangwa kan manga abang chu tailani thong hetiang kaninang hi asam tai panti ve thawin ka hria kongpui ana kan saka bangin achuat hi thingphel kan manga kanin thanglam bang hi fit som panga vel do nani kong thanglama kanin hi ding bok hetiang hian a fia tok tura ngaila kanin om dan chu in mi thla thiam mai ka ringani kanina hian kele kanu puile ka fa te pahni nen kan khosa ho vea kan ri ve chel chul thinani kan soi kai le lok du chu kanin hi sak thar limania kanu le pa te bula tun ma chuan kanom thina ma se kanau mi pa kan pang berin nu puya ne ve ta ka chuan kanin dang ve ta ni kanin kan rel lai hian kanin kom thlanga mi pakha tai nok hluma hetianga kanin vela thoma omta ka chuan ama kha ni anga tin fiam thu ti tak devin kan soi thina ni in kan sajawa kan lo lut ve tran ren ro na kan nu pa pon kan hlim ve in kanin tia soi tur kan han nei ve ta chu kan lom chu kim ve hle mai kan fa te tak pon nu man te ya zan khat na le zan ni na hi chuan eng thin dang lam ma athleng ran lo wa zan thum na ero kamutui lai chu kan nu in miron sik wak maya enge ni tia ka bain chuan ngai tha ve te alo ti su mai kan ngai tha chiang chu kanin hnuya chuan thori bor bor hi ka hre ve thuaya a thok dan la chu tuemo hi rek taina achil phuan chuak bor bor khopin rekila chu tianga a thori turang vela chuan ka ngai ani ka thu chuaka emergency la chu lain ka ngai tha chiang le ren rona ka chuak ta ni in hnoi ka chuk thlen chuan engma hmu ka chuk nei chuang lowa thori po chu ka hrele lem hlei lowa kom thlang vel te chu kanin thuaka ka chhole ta ni kanu chuan mui neim ti mel takhian milo mela ma se engma lo thu ka hril chuan athla po amon ve mel khop mai ti chuan thom danglam engma hre to lem lo chuan kan mu hil ve le ta ni jing khwa lo wara in po kan ti fel nual to kan nu ti fel tur tle ma zong la om ti lo chu ka tho turang chu om to lem lo wa huan hung ka du wang le arin te sak ka du wang chuan ramlama ka chuaka mau ka pu photani in ka thlen chuan ka phel mol mola min pui tu anom talem lo boka mani chuan in dai chu a har ve du khop mai nu le pa tak tak chan kan chan chu angai ve to ti ka hria karil ru po ka siam sau bok chonulama chuan ka ti dan chuan huna he ka ti deuh hle ka wangin ka ti dan chu ka thla ka mau chu ka sat khol ta puli zet tur ka sa nuwa chun ka tron khoma pakhat chu puin ka hota ni adang ero nidang ala ka tan ka da ta in ka thlen chuan khuwa chu athim don ruai to una mel hai hun velania ka intifai soka zanria ka bar zui ta ngala kanfa sikul kal jok chu kanuin le kha zer tir mol mola ke ro in kanno te jok chu kalo om ve thongani zana lo re ta dewa kanu te le khain zer tir zo a chu mu zai kan rel ta ni kan cha bok nen kan mu hil ma khop mai zan ma sa miron kai tho huna bok chuan kan nu chu miron kai tho le a zan ma salama kan thom hre tang bok chu kan hre le ta ka juk fia le a engma ka mu le chuang lo wa chu tiang chuan zan nga zet chu thom kan hria ka fia ji abok ma se engma mu tak tak ka nei ngai chuang lo wa hemi nuwa hian ati dan chu thlang dang lamin kanin chunga chuan vei kwal thom aron om le tatlat maya ka va tho chuaka kan nu poron tho ve fo thina ma se engma kan hmungai lo
chu tiang chu zan thum zeta beya a hun hi kan hre chat chat to thin kan har zak zak mai zelani ti chuan a thawm po tina hret hretin chen hnuk riang mai hi niin ka hre thina kanin chunga chuan ari kual ta thina phun bulbul thomin azui thin bok kan nu chuan a hlo deuh wangin kan han riak chuak ren rona ma se ria chua reng theini bik hek lo le kanina bok chuan kan riak le thin zan khat chu kan starting rangwa chu aron zu ria beng cheng lutuk san lo ma se makati em chu kanin hi kongpui ana sakkati to kha kong thanglama omni si kha thanglam pang starting chu azu thei tlat maya voi thum vel azut kwal hnuwa adu tok mai zela thomarik lai hian tukber hongin kain fau thina ka fia vel le a hian thom chu are le mai thina ni hetiang kan ni tak nuai wang hian ka hauta ma se re zai chu rel chung lova achang le kan bung bel te hi atlari rum maya achang la in chuata per ri chut mai bok kan nu chu ka foya laulo tu le engtin ma min ti na thailo thu te ka sila tun thleng hian thom chu alom thina kan nu chuan a hlau tu ta big lo bani muta har thin dewe ti mai lo chu hreom dang min siam hran lova are ma chu laulovin kanom zelanga kan rin pathian zara huale raute hi lo kan tum lo bur mai ni kan fa te pon an hre thoi ve fo maya ma se shildan to kan thiam ti la adik ber o me hetiang thom siam tur khop le ache dan te wang hian ram huan na thoni nge chu karinga tin lau ho lova kan ma chona wang po hian are nge karing bok thiam lo tak chungin karon soi ve ni ye kha fai fu ri kha he thil hi ko mei chen min rilania ambial pa to na ni o me ka to nangin karon soi mai do na ni zan khat chu ka bial nu rim tur chuan anina ka walenga an chung kwa po an lo kim hle mai an chaukarma chuan kan pahni chau chuan tui takin kan ti ti du na ka bial nu ne na tui taka kan han ti ti lai chuan sana pon meaning ta dewani yange appointer te pahni chu in thirwal ni om fashan hian dar khadem nit nga chu an lo kok tarik mai le tunai anga te chuan ho zai reng kan la re lova han ti chi ani lo wang chuan ke po chu kham lo tak chung chuan ka bial nu chu kamang tha ve ta ni ka bial nu te in hi tle ma juk mong ve do wang hian tle ma apui pa tan po azam om ve tho mai ram hoi lam chu thu san ni se drug sedik le zuin hote tamna kong ani awang hian accident te po to palve theni awangin zanlai taka phei chuan mani chaba han baltlang chu thilnuam tak chu ani bik lawani ma se vane thak takin kongpui chu ka thleng chhowe tamaya kholai po alo re thuap to street light te chu aengin mani kalri po apia thangi mai tunang zanlai taka te phei chuan reirote ka ha chol hnuwa chuan kanin lampan chuan ka ho phei ta ni chutianga ka kal pheilai chuan ka hnung lampang sir thla lawak lawa tang hian fai fukri ka hreta keima minoti chan chiang mai ka hoi pheya drug sedikemo zurui velan ni karin deu wang chuan ka kal tlang le tamaya rewak lo ka kal hnuwa chuan office pakhat tang hian fai fukri bok chu ka hrele ta ka thin rim chuan ring lutuk lo hian tungia kabatia ma se are thuak mai tuemoni minen thatu anom tlatin ka hreta wang chuan a boruak chuan ka thawa amin man tlatmaya kain ti pachang sham shama drug sedik le zurui chu ani ring lo biau maila kain hnemna turin anni ka ti rengai ta tlatmaya khamizan kha chu zurui le drug sedik aya hlau tur thil dang a boruak khana keng tel tlatmaya kakal le ta are lo te hnuwa chuan kanin thlen ma deu fil ko tlanga bunza hnuya chuan kaum taring mai karin lo tak main bung kung atang chuan chiang fashion maya fai fukri ka hrele tamai chu patlinga pumpa ni maila katlan chakher mai le kha ka thil ton kha chu amak dang dai ve khop mai fai fukri aya khan zadewa nuiri hani phaiselang chuan in kha ka thlen po kain ring lawani enge ni in rin ve le phunga muem ni ama sain mizo chanchina thil lar tak pakhat chu phung hi ni ome
then khat phei chuan phung pui nu an ti deuh kher thina kan pi le pu te hun lai khan tlangwal sual deuh le nun ngi lo deuh ang chi te kha phung na kheu du an ti thina ma se hetiang thila phung an ti ero phung tak tak ni lem lovin mihring ani thung ti kan hretlang vek ome phung hi alar viau na in ataka tong tu le mutu hi an tam lo nge an pian phung le an cheji ang vel te an soi thom hi wang le maya tun la ya phe chuan anom to lo ti thei tho thang ani ome phung han soi chuan tual hung le zoi para thon thuwa phung puinu kha mitha alo lang ma sapol takani thina khata khan apian phung vel le ache zia vel po hria turoma mitam takin phung pian hmang tura kan rin po kha thon thu mi kha ni ome arei lutuk rong nan kan thupu ya lu taila sakte hi tlangwal kumsom ni pathuna hmang me kania ama hi cheria lampang fitnga le inches ko vela sang samkir deuh mai hi nia kan lo mi thla thiam nan tun lai larem em walte nen hen ani nang khop mai makve deuh chu kumlo pang te ni si hian sapele lui kalvel hi nuamati thei hle maya sa po hi panga lai chu aka ve to ni mi zia thalo deuh mai hi neya mithi anom to phot chuan thlai chia sa hi alo ei ve zia maya engemo khotlang hu pa roi theom te hian in lama saiban hun ching zat mai hi niya chuti lai ro chuan atong du hleya do thi a soi ngai bik mi lowa a phung mu chung chang a soi po hian mitam tak chuan sakte mu khel chuni lo se ka oi lawang anti ve hian rengani min hrilang ang hian kan da top mai nge kum sang ni som pakua kum top lamania kapa chuan kum thar lama lova mai chu do wangin mi lova ta an tulem em lai chuan taimak wang po ni lem lovin kan ol ang reng hlei maya sapela ram riale lui kalba khantiem em tur po kan ei than lawa tum kha chu tuk thuanei lain kanu chuan kan bu jem khu a hu dewa among lambu khu a hlom deuh thla to mai ipe chuan jem thalo pu ta che hatia sapel na tur le lui kal na tur ka hria than lo wangin ole tin kanu chu ka chang maya tuk thuanei khamatang chuan jem thar pu chu ka tan ta ni aban pahni chu ka phun man tia chuan nuzuali nute takte mai chu ka jem pu na bula chu ron kala apum ro phu lo em pai chu aron phuru wanga nuzual engei ti dona kalau ti maya dam de rama athing che athiar thu chu min chang ve maya voin chu sapelin chuak na nge aron te zui zata sapel na tur ka hriat vak lo thu chuan ka lo chang ve mai bok chuta ani chuan sakte ni chin loka ka thingwa thiar khan ka thlang deuh mai dam de phul hmuna tanga engsai mu tak ron huk thom ka hria keite ni theyangem ti ron zo che ka tuma aron tia engtin nge huka ka ti chuan ani chuan asa huk thom hria dan chu zirta sakhi nge ni ti chu ka hre thei mai jinglama thom chu hria chu ania wangin dam de phul hmuna chuan ala nge chu ka ringa ka thil ti lai po chu seng fel lem lo chung ka kalsana china hriat lo ve ti in light le chu phun lian tok tak chu ka boka man huang reng tak chuan dam de phul hmun lam chu ka pan ta ni dam de phul hmun hi khuatang chuan a hlalu tuk lo na in a cheng chiat hle ba ka a ma kuma meya chhuwa wangin a hnim hle maya a hnai ngai tua phei chuan ka thleng har ang reng phian mai a hmun ka thlena sanu ma ka bi chian don chuan tlai lam dar thum ari ti toa sakhi nu chuan phul hmun chu a chu asana chuti lai ro chuan chung lai thang hmun le kham pu vel chu rianan chuan mang ti chu alang reng mai sanu chu zui vak ai chuan chulai a khan rem chang nai lo chan mai chu a fu zo karin na kan neya thui po chui lovin kham sang vak lo chunga theire kunga chuan ka thu tarana soido angin sa hian wang hle to maya silai nei kan tam bok nen lotling tur chuan wan ne ngai thin hle maya sapel na tur hriat lo chang kan nei nuk thina chuti laya sapel na tur thazet mai kan hrebik chuan min ti zau thau hle maya
lo tin ngei chu ka tume ma wangin a do po ka do thei khop mai dar ka thum don ka thut lok tlok ta ka chuan khuwa po chu athim ti ti to chuti lai tak chuan ka thlang mai dam de kormong lama tang chuan thom na em mai hiron chua ka chu thom ron chuar wal de tho chuan keple vai mi te thanem em mai hi an ron thleng zui ngal zat mai bok karil ru te chuan pasal tha thon thuwa kalo ngai thak be fo thin tumpang le salian deuh chin hi chu clip le ran nung te deuh te hian an zui thin an ti te chu ka hre chua ka phur viau na in sakhi ai lian lakap lo na chu ka jam ru ang reng hle maya thom ron chuan lam chu mit khap lek lo chung ka en tareng mai ni clip le vai mi te na min se na po chu ka hre chang to lowa chu tianga kormong lam ringot ka en lai chuan kham hnuai maya changel hungkara chuan thom chu aron chuak thut mai le ka hoi rang kher maya ka hoi thlain ka thil zuk mu zet chu ka ba han rap take mishing nge ni ram sa ti po hriat lo pui hi ka hnuai maya kor kama chuna lo oma dum chu amal te thleng don hian alo dai puk le ngal asam chu adar thlenga se ania ma se mishing pa ngai sam ai chuna hroina kha thleya asam kara tanga amitron lang chu awar vo mai bok mitmu chu nei lo nge mitmu hlang ti po ka hre thiam lo muang chang chuna kal chowa sakhi hu danang chi chuan a hu chho dum mai karil ru te chuan pizuari thom hria chua tu chu he thil nge hi ni karing ta ka thawa chunin mana ka che hlei thei lowa a chela chu amuang hle maya kal liam thoi se ho wat chu ka du to hle maya ka en zui renga thil dang zongai chuan asam tro kha lu tuk le asam zai sho lu tuk mul mai chumin ra pa kalpa chuan changel na te chuan eng mo jiak ni om tak hian a oma a che hrim chu amuang bok nen akal sot lo viau mai bok lau thong ru ang reng taka ka om lai chung ka silai chu ka chan hmuna tang chung ka thlawa le thlen rual chuan azuk in so puaka thoma hriat rual chuan chu thil mak le dang dai tak mai chu a in thiar phe hlim thuaya a che chu arang ran lo lau ro wilang chuan atlan cheposi thinglu tuk te chu dang hak don dona nui pui tur atling hial o me chu thil mak le rap thak zet mai enge ni ti po hriat hau lo thil an kal liam mu chon rang taka ka silai chu chhara ho wat tum chuan ka chan na kham chung theire kunga tang chon ka chuk thuaya kham chung ka thleng thachi atia ka silai tlak na lam mela ka hoi thak chuan chu thil pui rau chu alo om le run to mai le kalam chu lo hoya aka tang chuan chil ni ngei tur hi afan thadu adu mai le ngal ma se magdo mai hina chil chu ain zom vek maya a thenin le thlen to lai po chun pakhat ma chata om hau lowa ina ho wat chu ka du hle maya chu thilom na chu in thleng tur chong kal kai nge angai wangin ka kal mai ngam hau box si lo kham chunga tang chon ka thli renga ani la chuan enge mo hriat ni a che son hau lowa mi hanin siam chet khum tak ngel po nei lowa chu tianga kanin thlireng lai chuan dam de kormong lama chuan thom hi aron om le ta chu thil mak zet ang deuh chi chu pahni lai mai hin ron chho taksa chuan an tia che lo na in an pian phung le an taksa peng pel chu ai nang ka ti khop maya rewak lowa dum chu anon dai chowa ka zon chu anon thleng chho thuaya an vai mai chun kalam chon ron hoya an chil thi chu changel na le hnim na vela chuan an thlau du mai bok ka ti ngai na shalo chuan kaip te puya ka a ka torch light chun ka chhun tangot maya chu tianga light enga kan chun rual chuan mai chun hopa an tre ta teng tung mai anin hiat vak maya man mo zat hian thanglam panga chuan an tlan thazui ta nga lani lungle thing tu luanga chuan anin pal thanok nok maya achang chuan tu khum le ho chorin an tu thal le huang thin rewak lawa chuan koya chuan an liam zui ta engan hlo ema wang chuan ka thla chu amuang ang reng hle maya an ron lan le tak thu ta tin ka lai chu ka hum renga ka silai zong chuan kham hnoi lama chun ka chuka atlak na hresa zong kani boka zon buai wa ka ngai lowa ka zuk mai bok ka silai chu ka chhara man mo bak lo chon lui chu ka dai kai zui ta ni
lui ka dai kai ka hoi kwal vel chuan ka chhak lam dam diai hna lama thak thing kong ngenga mihring mit ni awm tak pahnih lo de sar mai chu ka han hmuwa ka phudeuh zawk thei ka thil hmu hmasak ber chhak lampanga chhota kha ni ka ring hle a ka lai chuan ka chhun zui ngal zata ka ring zual lo viau mai ka han chhun rual chuan chu thil chuan a hmai chu hopa au dum pa chuan a in hiat vak mai chak zet mai hian ron tlan thla luimong lampan chuan aliam zui ta ni hemi zana ka thil ton mak zet mai hi ram huai mo thlai mon ni ka ring ho lowa ram sa chi khat an ni ka ring viau mai in ka thlen hnuwa chuan kapu bula chuan ka thil hmu chan chin chu ka soya kapu chuan phung ro le tong fo ni chu hati maya amak chu ka ti ang reng viau mai phung hi a ming chu ka hrelar viau na in voi khat te ma chan chin hi kala hrengai lowa an pian hmang vel po midang ka tang tak ngel pon kala hrelowa atu ka kholo war chuan kapu kumsom sari na hmang mek nen chuan jana ka thil ton na lama chun kan kala changel na le nim na engemaw za chuan thilwar hian engemaw hi alo in ziak tuk mai mak chu ka ti hle maya kapu chuan phung horopani hi ati riam ve maya kapu chuan a hlo hmel ve vak lo hemi tuma kan thil ton hi phung an ni ti ka hre cha bik lo nen ka ton lai vel kha chuan ka hlau ve khop mai minron tlo tu kha tunge ni tang le he thil hi kumsang ni somni pahni kuma ka thil ton kha niya arap om lampang chu ani haulo na in adang lam ve khop mai tu tan ma huwa tura om chuan lo wangin kan ton na khuwa le ka thil ton dan vel hi angyal nganin ka da mayange kumsang ni somni pahni kum tran tirte kha niya ka na thara zom tur chon champhai district ni thin tuna khojol district ni ta thingtlang kho pakhat lam chu ka pana ka thona tur khuwa hi inza le somni velan nia mihring za sari bor velan chenga khopui kar che ti taka khwal thu thanga kalo hria danin thingtlang kho changkang takania ka thona tur khuwa ka thlen chuan tlailam dali bor vel ani towa kapa mel hria teina chuan kanin hadroi maya atu ka khwalo war chuan sub center kiang maya komna turata na ansak inte lama chung ke in thial lu chhowa komna turin chu an sa zo deuh chau ti hria tak hian electric wiring vel te chu alo koi nei noi maya room pakhat awm ti lo chu a ko huaw hi ni deuh tok mai tu ber vel po du thu samin an la zo lo ti hria tak hian rangwa chu an la bo be vel mai ni tuk chuan kanei khama chuan kapa chuan min ho san maya kapa mel hria te chung kwa chuan a thei ang min pui boma tlailamani meu chuan mi hring chen na ti chu a hriat ve viau to a voi khat nan tlailama chuan mani in rong chu kain bol sang ve ta ni zan lo ni chuan in leng chu anon lu chuak deuh zut maya kaumna in chu MNF unit sakani ti hria tak hian anobi te chu anron in lu chok sek maya an VC telampo anon lu chol me ulawani khopui nula a mingani ve tana fam chu min mudu ni miang katimaya kaina ron leng hola chuan kama mote min zo zel ba ka kaumna in chu an sakani thule du thu sama anna zo man lo tho chu an ron soi zela anui za thlak rualin a thlamwan thlak ang reng viau mai hemi zan zet hi chu kadam chunga ka hun ton to chuan ala nuam ber o me an khuwa NGO hruai tu te le party hruai tu te ba ka apoi mo chin chuan miron tlokim vek hi ni mai hian ka hria kamnam tok an lo om ve bok nen min ti hlimang reng phian mai zandar somarik meu chuan an re hne hle to thung an du tok to don ni anga ti ril ru chung chuan muzza chu ka rela an khoni phung chu ka ngai tu neu newa ka mele hun vel chu eng ni lo ma se mi khol nula a mingani ve tana fam chu min mudu hle ni ti chu ka hre thiam maya ai nga ma chuan nuam chu ka ti viau mai zanlama chuan an VCP chuan an kho chung group sang chuan miron eta min welcome tu po an tam viau mai tin min han chai der ngal nok tu po anom nual maya an khuwa chu fiam thudu ve tak le khoin po tlang takan ni ti chu ka hrengal thuai ani
chia chu ka hrelo nain dar som pahnih chu a hnai viau tawng tia chuan kan kongka chu aron in khik bok maya ka hming chuan ron aw lo mai bok dam lo serious te wanom nge zurui hoklak niang ti chu ka ngai tua kongka po chu hon nge thanga hon lo ti chu ka hre thiam lowa ma se min aw rei ta ke ma chun kongka chu ka ba hong ta ni ka ba han phuna sa ta ke mi pa hang nil nul thau chum zet mai fit nga le inches level bora sang ban koi ngel ngul hi alonia kaw chuak ti hial manani ma se a mel phu lo chuan dam deuh mai hian min bia ma se a thu soi manga chuan ti tur poimo em aron nei lo ti chu ka hre theya kaina ron lupa chuan bathroom kong khar vel chu a hongina khar sek maya kaum na in chu a sak vek ani thu chu ron soya chu tianga soi pa chun kalam chu ron hoya amit chu o manglo khop hian a kalna sa alula chu a kolmul mai bok kamis ban bol lui to tak mai hi ha a kamis la chu a to pahni ti lo chu a kil lo veka a ke kor hak la chu a ching hle maya a ke kor zipar chu awm hau lo le ngal zanre in lenga tan chuan duam lo ve takani zurim chu anam hum maya ka om chu atinuam lo viau mai chuti lai ro chuan thla le huai ni chu ka ring hau lo thung tin ke hi phai lama huninge mo chen lo khosa to kania thla le huai vel hi chu ka hlau tho na in ka hlau lutuk lowa chuti ruale ro chuan kain leng pai ro chu ka hlau viau mai moi lo po don lo chuan min chua san wat tur chuan ka tia ma se ani la chu akal son du hau lowa ka hlau ema wang chun ka trap deuh pura an VCP chu kol mai katum chu tianga ka ti ta ka chuan min chua san ve mai bok hemizan hian voi khatma ka ching lowa kan thu soite are lo jok nan han kal ta du ila he khuwa thathum chuang kaum hnuwa po hian he pa hi voi khatte ma ka hmule to lowa anu dewa chuan thian te ka nei ve ta chum khat chu an bula chun ka soi ta tok maya a pian zia le a mel vel ka soi zet chuan an lo hre chiang kher mai le mak chu an ti mel viau mai bok ka thian nu sangi chuan ti hian a soi ta imi soi chu rema hania iron om ma kum khan motor accident in aboral to lom ati tamai ni chu hlolam ai ma chuan ka thil hria chu mak ka ti zo kani ma se voi khatte ma aroin la le to hau lowa mi thi to thla chu tianga aroin lan ngot mai chu amak ka ti hle maya kaum nai na po chuan engemaw chen kaum ngam lo pha hian ani an soi zel dana purema accident chu sub center a hian an kalpuya a serious tu tuk lo ma se health worker pa chuan rui chu na lo en colony o me damdoi lama hruya phal ho lo bok a hnu dawa chuan a thizui tamai ni o me ma se he khomi te hian a thla hi voi khatte po an hmu ve lawani thlashang lo omin chung kwa tal dar bai lusai cho ai kima kum sang khaza kwa samli pani November tha Japan ra la lo len thak Barmaram Chin Hills anon lak tan lai khan British sarkarin kum sang khaza kwa samli pani August la pasal tha B5 V Force Mizoram adina how to tan sipai bang le pension to tele Burma sipai lo tang rontlan chia group commander tan la kania chuti hunla chon pasal tha B5 V4 sa kan tran pui lal awa then tlang khuwa an thenom pa thelim thlashang a hla umrap thlaka wanga an chung kwa anin pui ber an rau san chan chin an ron soi thina in dozira kan training ha chol lai ram noi thing buk lema kan thut lain kan ho to pulal za pachuan anin thlashang in mi soi sak dan chu a soi tir thina ni lalawa chuan atira chuan ka pain ka zan leng ho hun vela kan pon lam bangrin chuak thin tu chu keima ti phiam thua ngai min hau thina ma se silchara ketli zor tur ka zuk phur le zor le nan thani ka thang bo chungin kanin bangrin tu chu in chung alo lutin achena satial tial mai le he thlasang hi kan thenom pa thilim thlasang na thoni ti chu tlang hriat ania kanina lo leng thin ani nang boka ache tlatna hani thina kapain lekham ron thona hei
izin ma thil thleng kha azual zela kanin chunga te lo lutin tuium huna tuiuma tuite alei bohok hok mai zan kan min lai te hian kan vok cha chum a so tran tia asuan tu mu si lovin a phe voi kan mu man chawani vok cho bel chu pathlang tuium huna bula a hung khulu maya vok cho po min man lovin min suan khal zel maya apuan sina kan thenom pa chi ania kan mu voya aral le thin tlang bana kan puan ban te a bana hrui te a ti pheder der maya an tla vai le vek thina irem chan chuan lo ho thuaila rawi rel te ang aron ti ta ni kapa lekha chu aizola kalo muwa pai khai khwal bu ka riak pheina tu ka jing taka chuakin tlai thim dona kan khua then tlang chu ka bana ka ha te reng nen ka thleng jana chuan lan le upa ten khotlang mi puite nen pon lama tlangwal ho kanin hualin an thu khat thuk maya in chunga lan le upa ten nu na wan howa ke po in chunga ka thu beya khua chu a thawak lowa kholai leihul om si lowa in chunga liang le di chi in kara lungte hul phiang mai hi aron vom lut ur mai thina rap thak tak chu alo ni ve reng mai arboma arpoi kan chin tlatte po chuaka arek hluma apai fur maya achang chuan in chung bung ro soisa man lovina phevoi maya abole thina ti chuan ka pa hna ka ketli le tu ten poisa min la pe kyu lo lampain le ka sal bang te zor pain ching chi ba ka zu kalanga ka sal ban ka sal zo ma lo chu lo ho lai lok tori lovila ka tia ka pa chuan I thang rei palange hei kanin chunga thasang che dan chu iron mu beya upa ten hetiang hi chu pem sanin are mai ni han tia khoyange kan pe mang ati tamai le nai te ya sial hau khoper konjara loba pe mula thasang re huna then tlanga bokan ki le mai tura lom ka tia chutiang chuan ching chi ba karia thak santani atiani hetianga thachena sa hi chu in chunga le sum huna an che bera mo chian the si lovin thom nei rengin sum huna ar re hluman chinga mo voya bole mai mihring chung kwa han thron zia zang ani lova pasal tha b5 force lala 1 an thenom pa thilim thlasang hi ram noi in do zira kan training ha hunram chang chol khom jinga asoi thin chuan kan ha chu atidam song thin ani pulal autte thenom pa thlasang hi tlai khotim main fe ho aron zui ho veya nopang nu le pa lo sul ho mokin thlasang chu chiangem emina dam lai mi ang thlapinan mu tho nopang ten an lo soya tlangwal hobina han ria chuan thlasang chu an mu chiang ve tamaya man an tum lain kot kaya dap tel tun khom belin atom tani an manin an dom bet man trep tia an phe voi maya in noya tlan lutin komkar chepa tom chu an hual beta ma se a hual tu te mu lai na ri ral ta ni chutiang chuan thenomin bula thlasang na satak chu ain la thina ni tin lal aw thian pa darji kana soya lal aw te chung mai point boy pui lovin khotlang in an boy puya ri li pui khi thlapam leng kaina ti zonga kan rin la re felma khan thlasang ti vele thla ai ti te choi pathlok ti te trao mấy chер chi ti te hi mu tura tam hle maya tu nuwa heng thil te hi an bo ta duak maya soi tur po wang ta hle mai enge chani tang le thlasang chu ala om chianga ram hoi la om chiang bok khobel khuwa kanom lai sang ha jakwa somni pathuma khohar kan ria puina thlasang bo be ka to ka pathang tlang ban hnuai chu lulam in nga nan kan manga kalamuthil ve main pon kong khar zoi te na ren hong phat maya ta chuan aron in japlu ta kain renga tap chaka mei thok chu thelmi to nia ayang lang ri ria ya chuan ka thian te mu chu aron kan thau mai keima ngei mai chu min han bo ta peka ator hlelom ngei mai a thau chu kongka boka chuak leya ka thian te ka hril chuan hei kan riak tir chawania an hlawanga an riak rau zawang ti ka hlau sia ka selo hlen ta ni kum sang kha zakwa somni pathum kuma bok khan kan khuwa khopela khohar kan ria puina thlasang mutu te mudan an soi maya
leng ho po arwal zelin kan honga mut nuwa zon nan pon lam sum mun thim kalpela luka va zon chu kan ngam lo deuh thewa komcha luka phul ro pum phel phok phok an pha dul chunga kan zung berani voi kha chu sang lo ta thla sang le ma lo chang peka a hu hawa komcha luka va zung ho mu tura chuan kol thei kunga lonin a sukul dul dul an va muwa zun po zung zong man lovin aron tlan chena satamaya engma chu an soi ringam lo theu chu mani puan thua in lu kho pin an mutani sang lo ta chu zandar khadrik don om bela komchar kongka zoite ron hongin char bang su ta lonin thelana vaimim rawan jana chunga aron wak pheya mu hi lo tan chuan a hla om du zia mai chu a thoma kan riana inula laulu tok tal vela chon sang lo ta chu in sum zo lovin anui chu azata ema ring takina nui ta le ngala alo chuk chu kan riana in pitar chuan ichi mom mai mai mange hatia thasang nauna te hatire zotani sum hun lama lu ka thim china chuan kan zun ngam pha ati thale mai then tlang khuwa pulal awasoi zel danin kathuro nangin kapa te chu thasang lo umare nan sial hau khoper kon zara kum khat anwa chu kanin chunga kan thenom pa thasang chu are hlan bang wang ta ni hatiani hetianga soilai hian kon zara kum khat anwa nu japan ral tlom nuwa hei hi chu asoi ani le chawani bu puiluya anbo bu puilui hi areng dil khuwa tanga hnai te omania sanga chakai le kai kuang po atam hle thinin an soi ma se he lui hian magdeu na pakhatane ya kumsang kha zakwa somruk thleng khan kumtin mi pakhatal chu an tlalum ji thinin soi om thinani voi khat chu tuikuk nu pa hian kai tumin alui tai reklaya dai kai tumin an beya an pa jok chu ama kala an nui na kon mora huanin an pa chu azuya an dai kai trep to lam ni omolek adu tia an no anung lama kal jok em phurlai chu a em hruya chuan kut pakhat tue tanga ron chuak hian a huan chatmaya anu pui hlau lu tuk chuan a manama an pa chu ava bo tamaya an pa thinrim chuan engetinge khatinga min bo wak ni tina hawa anu hlau chuan a soi chuak ngam chi lawa kem phurlai kha ka thau pala lo mole tina chang maya a em phurlai chu tuya chuna tlareng boka an pa chu nu chu a em chhar tura ti chuan anu hlau tuk chu a mel te chu adang sop sop mai chhar tura azukun niam chu a tre wak maya ama chu apum bo mi ta ringot mai ni maktakina emle achunga an mai le bokbon phurvel te ro chu tuya alang chuak vek loi sia an pa mang ang lau thong bok si chuan tui chu zuk tapa heti lai hian tui chu nu hle ma se athuk fashion no wangin reilo te ali chu adap chuak tamai renga anu puero chu a muzo tlat thong si lowani reilo te a khuwa po alo thim zui tamaya chu pa chuan anu pui em phurle amai phur englo vel chu lui kama nu chein khuwa zwal ko turin tlan hota ni kongchan ve vela thlen chuan anung lama tangin mai hian alua chuan ron deng dot maya a hlau lutuk chuan a in mai du lawa nakina chuan ama nu pui orol ngei mai hian engatinge khatinga ka hlau chung chung min tir lui ni thi turin min hnut chia min phat san chiang ani aron ti tamaya ani hlau lutuk chuan ala en du chung lawa min phat san chiang ani nang mi do jepa min phat san ani ati ton ton mai a ha toina tlan chaw do sia min ngai dam ro ka thiam lawani ka thiam lo vekani min ngai dam sam ro tin o khor zai zai hian an pa chuan a chang let ve ta ni anu pui chuan ani chuan karwang chu tuimin dai kai pui itum masakna hmuna khan thingzung kara kaloin ba ta nga tia an pa chu khuwa chuan han zual ko zoa chuan anu puin a hril danang ang chuan ruang omna nia a hrilna chu azon tira anu pui oin a soyang nge chuan ruang chu thingzung kara hian aloin zep ta nge ya tui phone zong chuna samte phir ko vek ba ka a phulu lo thin sia an hlauna samaya tlangwal pahnin hrui walin an wal oka arwang chu an la chuak thei ta ni bu pui lui le putlang soi moya
kum sang ni fa wang ruat tui hul to lama khan putlang soi moi le anau te chuan he si chaka hian sui pui ji kheinan riaka tlai khat chu putlang soi moi le ram thanga hian jing cho me tan ti in bu pui le ya chakai meyan juk chita putlang soi moi hi malama kala ram thanga hian ani chu zuya lui ko ya hian amani tok zong in papakhat hi ron chowa angonga hian puan thelep gamchang chi hi ba ta tui ko kram wak ni mai nan ring man mo me lo taka lo chawin tui te chu ran dai pera lui kam ko chung kong jim la ya in ken ngai ani dona wangin putlang soi moi te chuan sai sir dewating in an lo nga ka chu pa chu lo nai chho zela putlang soi moi te din na tanga pel linga vel aron thlen chuan an mu lai reng chuna bo ta dai mai ni heti lai hian kho em pola tlai chelowa farlong khat ai ma hla lungpui chunga sawa pakhat fu po lailen sawa ni hairul ala omlowa chutianga an ma nu kami adu tho deuh tan chuan zukpan phak thei fuwa to khopa hnai patling kong kal lai an mit mu lai renga han pum bo ta dai mai chu tlang soi moi le ram thanga te chuan makhi an ti thlu khopa an pahni chuan ka ho chuan an en reng ringot mai ni he thil hi putlang soi moi hian anua po soi chuak fo thina hemi tuma an ram ria hian an thlanga si tui hi tlan beran ne ania tun ma tang renga si huai ne a lo thang hat thin ngang chuan me bel le han ngai bel thei tur hian jan lama thoma ne ya ambi kin jan rei to lama ari wa hria tur tambi ka zana mishing in bol bor bor thom te lung chunga tuino ngadri rok le tuino thawri bol bol thom te tu bawa thil churi kau kauri te chongri long long thom te nutling ar loi turin ar ahan truk khom ri ang chi te hian re thina tin zungjung chura an han chol te hian chakai mei chit chak taka an kal zut lai te an mu fo mai an ni chau ni lo helai hmuna lo riak ve to thin lam dang tui ko kho ngei poin he si hi mun dang ang lo takin a fura thalin zana dum te hian a boinan bo chum chum thin ti hi an mu le hriat dan ani theu hlomani ton hriat lor khom collected by RC apa soma thilton thil hlawum le ram hoi lampang ang chi hi ka tong khat viau maya ma se zep na kemo he ka thilton hi chu engani ti chu hrelo mai la ka hlau ve viau mai zirna wanga mania in lua kania heti hian han soi tran tam ai la thingtlang kho pakhata cheng kania kanun le kan chung ko chet lak po hi a har sa ve khop mai kei hi kanunau jinga chuan le khazir lama chuan zir ve thei ber kania wangin ka pe phothi chuan le khazir na na hi chu an phal vio maya kaunau dangte ro kan khuwa class 10 an zo nuwa chuan chung kolam har satna wangin sikul chu an chol chhun zom mai zela he ka thilton hi college ka kalai ka thilton hani nge a mitam tak atong lo tu tan phei chuan hanoi chi po ani lo hial o me college hial te hanra ve ta ka chuan chung khat omna tur ka nei ve mai lo nen aizolama chuan in kalua ve tok maya are deuh to na kala thei ngil thei hau lowa in noi jim te mai fit som panga bial vela zaw hi kalua ve a mania lua chuan atok khop mai lua man po sang khat chau ni in achunga chuan in thiana le bathroom vel po om ve thlapani kalua tak hi rangwa in ania kain chunga hian anei tu te omin anni omnai ro tailan mang thung kalua tira chuan nuam ka ti ve veo maya kar khat vel kalua tang chuan hria thiam thei chi si lo hian rin hnel om ve de box si hian kain lua bul vel lok loka chuan jana hian han tong le bulbul thom hi ka hreta fo mai a soi takero ka hre thei lem nowa achang hi chuan boro ka tang lo chuak tok te po hi ang ka ti thina atong rin ngai lem no wangi ro chuan han boi pui ngai ena chuan ka ruat lem no wa kain chung pa haring vak lawa tong hi ka hre sual thin mai mai ni ang ti chu ka ngai dan ani zan laya han phun le bulbul thin thom po chu zan thum lai chu azon zat hian ka hreta chu tianga ngai thatlo na em kala nei shan lawa
kain ti tlangwal ve to nen lo tu rang chi a chuan karuat bik lem lo ani ber mai kaum na hnuai hi chu han lua tham em ani lo wang hian bungrua eng mo da khom nan hian kain lua na te hian an mang bera chu alo chua hi chuan chumi tang lo chuak chu ang berin ka hretlat zela zan nga ngut mai a zon zata aron chua ta ka chuan ka ngai po chu a thalo ve deuh to ma se tu bula ma chuan ka soilang lem lo thung keima lamin ka hresual mai nei chu kala ring deuh zela zan lama hian in hlona ka mu chang hi chuan ka in hlo ve thina zan kha chu balu metal ni lekhi theka tura oma kan veng chunga mi tho ni in class bana chuan erong te in bol sokin chopo ka ei thuaya khothim ma deu tang chuan balu po chu khathiar than nga la mani chuan in ru chopalo ngai nen a sort lo piu maya dar som le chan ve vela chuan kathiar zo ve theita ni kain ti faya mutkan tum meu chan dar som pahni alo ri trek to mai ti chuan jinglama chuan thot lai thei ani don lo nen kamuta nga la kamuta tanga rei vak lawa chuan kalamu hil chi lo patling han phun le bulbul ri chu ka hrele ta a soero zandang ang bokin engma chu ka hre thei lem lo thong zanin chu ka fianga to don ani tiril ru chungin room ri lo chuan lampang chu uluk le zual chuan ka ngai thlachiang ta in hnuailam chu ni tlat hian ka hria khuma tang chuan dimte in chukin chuat thing phela chuan ka beng chu ka juk da si cha ta ka ngai thlale ta in hnuailam nge chu ni in ka hria engka nei ve chun light pencil battery mangte chu keng chuak ve in hnuailama chuan ka chuk thlata in chungpa chuan alo kal tlat mai chu ni in abang ong atang chuan ka theiang tok in ka han bia ka chun theiang ang chuan kan chun vela mishing om tumala chu ka hmu der lo maya engma ka hmu tak lawa chuan ka chhole ta top mai ni engma ka hmu lo wang chuan atira chuan makka ti ve vio maya thom kha ka hrengei mai nen ram huai lam te hial chu ka ngai tua thleng ve ta ni ma se ram huai hi kala hmu le ton lo ania wang chuan ka hlau hran lowa Christian kan lo ni nen han hlona chan tur chu omin ka hrelovani ka thleng chowa kamu le chu kamu chu lo chuak ve nen reivak lawa chuan kamu hil ta kamu hil tran chau tia chuan engemori hian min ti haraniang chu ka har le thuaya thom chu kan ngai thlachiang leya in hnoi chuat chu phiat tu omang mai hian mun phia thingphel chuat an phiari kang hian arikal hrai mai ni in chunglam ani jok chu ring le dewin ka han ngai thlachianga in hnuailam ngei chu ni in ka hre thung ma se ka han tho chuak che chu atop ngal chat zela pension lo chuan ka din na ngai a chuan minute nga ve lai chu ka ding ngara thom chu aron chua chun zom tareng reng lo mai misual ten lo ni takin tin an hlawa thom te chu ka han chua luya ti chuan kamule ta ni chumi jana chuan ti boi tu nei to lovin kamu ve le theita atu zinga chuan kain luana pa bula chuan soi kan tum u ka angai dan chu ani lo chu hlawin thenom khoweng te zo fia deuh chu ka tum ta zo ka jinglama chuan ka tho tlai deuh wangin engma chu ka ti hman lowa class kalvel chu ka du bok nen rongpo bolovin choi lo chuan college chu ka kal taringot mai ni nileng mai chon zanlama ka thil hria chu karil ruwa chuna reng mai tlaya ka hon ve le a chuan kan thenom te ina chuan kaleng ta ngala pa ber chu lo lovin an nu chau chu lo lu ka handil chon lut tur chon mi lo chang ngala kei po chu lut ve ngalin ka ti pui ta ni kain lua chan chin chu han soi puin aru langa han soi ngal top chu ka hre ve dewa anom thu te han soi pa chuan a hmain lu anom to ti chu ka chot ma sa alo tong du viau mai nen a hma lu tu chan chin chu heti hian a soi ta ni iron lu hma hian tlangwal pakhat hian aron lua ani po nangmang thowa thingtlang lam mi tlangwal fel takani college kan lai ni ve tho boka ti chuan kum kha chuang zet chu alua man hi al ome an khuwa a han hong alo chuk le tanga rei vak lawa chuan tuna in lua lai hnuai bungrodana khuan inok hlumin an hmu ni
ai no hlumna chuan lekha lo hnu chin ambial no in pasal aum sana wangin ain ok hlumani mela a lekha da tang chuan in ok hlumani nen anin hnuai po iron lua ma kha chuan kum khat don lua tu om lovin om to hialani tin min hril ta ni amalam panga kalorin ngai haulo tha chu om nge ani ti chu ka ring hal chu ni der maya lom thu te in rilin erong bol tur chang ka chua santa erong bol pa chuan ka lua ma lua tu chu ka ngai tua wang mai lau chu ka lau lu tuk lem lo na in tlem chuan ka tri ve deu zan lam te chu ka hu phuro ve deu tlat mai le nga la keima te chu ka hanin fui le ria a minga tlangwal te ve ngam to kan ya wang le Christian kan ya wang ro chuan ka thla chu amuang deuh thung zan lam hun po chu alo thleng thuaya lekha chu ka chir hlei thei lowa ka ngai tu na chuan thil dang chu aling mot lo ni ber mai chu tlangwal khongai thak tak chu ka ngai tu na chuna om tlat maya ama chu ka khongai vi awa ma se zan lama thom chua tu chu ama ni chu ka ring bok nen ka tri ru deuh viau mai bok chu tianga ka ngai tu vak lai chuan ka hriat lo hlan hian ka lo mu hil chu ni in zanda ni vela chuan in hnuaya bok chuan phun thom hi aron chuak le ta ka mu hil nget lo viau ni mo ka har rang khop mai ka han thu chuak chi tia chuan thori bor thom hi ka hre chhun zom le ta ring vak lo chuan tunge ka han tia min chang tu hanom lem lowa thom chu are deuh mak mai karen chu kaun sa wang chon in chung chu ka han hoi kwala engma chu mu ka nei lem lo chu tianga ka hoi ve lai chon ring vak lo hian ka chuat chu in hnoi lama tang chuan aron beng dat mai le a thori le shok mai bok ka lai te chu la chuak le in ka huai sen na zong som khom chuan in hnoi lam chu ka pan ta a theyang ang chuan ka zuk en kwal le a engma chu ka mulo le ta ni reingel ka chhun kwal po chuan engma chu ka mulo wa thom chu are le to nen ka chho san le ta ni ka thleng chho le chawang tia chuan kanin hla chonga tlan chheriang deuh chu hria in thom lo chhona lama chuan ka tlan ve nga la chu thom chu let le in hnuaya chuan ari lut le ta dai mai le ka han chhun kwal viau po chuan engma chu ka mu le ta lo ka thoma chuan ka in chung pa po lo harin aron chuka enge ni soma haron ti chuan ka hrelo ruk ro nge ni atlan che thom ka hria ka han ti ngal ngota ani na tak chu huat ka hlo wangin ka soi du lem lo wani in hnuai cha bi han la ka in hnuai ber bungro da na kan han honga kan han en kwal viau po chuan engma chu kan mu chuang lo bungrua po angai ngai chun lo la om vek mai khar thala in ka chho san le tangot maya karil ruwa chuan luareng chi a chuan ka ngai ta lowa chumi jana chuan thom po chu ka hre chhun zom to lem lowa atu ka tang chuan in lua tur dang po chu ka jong hal chu ka jana po chuan ka in lua chuan riak du to lovin ka thian pa te na chuan ka riak tangot maya zep nei lem lowa ka in lua chan chin ka soi chuan min lo khongai ve vi o mai in lua tur po min ko mu tur chu an lo hre hlo mai nen ka wan nei zan ani hial o me atuk lama chuan in lua tur po chu ka be fel ta nga la kain son do na chuan kain lua na pa bula chuan zep nei hau lovin ka chua san chan te chu ka hril ta vek maya ani po chuan min lo hre thiam vi o mai enga tinge ma khan min hril lo alo ti ve zo ka thatak chuan kanin thla liam thei ta hlawani old building are to deu na han soilan ve hrim hrim cha koma mita muwa fi om lem lo ma se ram huai lam thil ti ni nge ya lana wangin han ta lan ve po hi aswale mem lo tura ngai la kapa na wangin chingchip khuwa hian kan pe ma sikul po chingchipa chuan ka kal ve ngal maya kanu hi achul lama fel lo wangin keima chi a hi min ring mana u naw ka nei ve lo wang ni mo then rual hi ka ngai na em a thian hi ka hun ola hi chuan kalo ko man ve ji mai bok asual chi kan ni lo wang te po ni anga kanu te po hian min en liam thei vi o mai bok middle school chu chingchi pa chun ka kala kan school bula chuan in upato tak mai lal in an ti maya are to mel vi o mai bok old building ti hian an soi mai thina kan zirtir tu te po chuan a in chu amoi le rop to ema wang chuan
chulai hmuna kalpo chu an phal ngai lowa phalma se tuma chu kan kal karing chuang lo a chan chu helai hmun old building an ti hi an soi sang na sa em maya kazir lai pui tlema lo sinia to jok te chuan thom an hria to thin thu te chu an soi thin bok nen no pangtan chuan hanri lo rual hi ani lo hrim hrimani an soi ka hriat ma sak ber nia chuan ka pa te bula chuan ka hril ve a anni la chuan khitiang in che to te chu engemo han tabal to ka omreng to do na chung thom chu ram huai mo han ti mai ni chu han lo ti maya an ngai thu tak lo viau mai ti chuan sikul po chu kal chho ve zelin ram huai chanchin po cho kha tok hian an soi rile thin ni kha chu kan chhun chot lai hian kanin biruk siaka biruk na tur hre mai ta lo chu in building hlui to takan ti mai bula thinglian tak ding phe na chuan ka biruta tok maya karil ru chon ka hlau deuh tlat mai chuin lam chu ka en le zau zau thin bok rewak lawa chuan aron rituar maya engemoni hi aron rak ngal thot mai bok keipo chumirwal deuh tho chon rak ve ngal tuarin katlan che ngala kan zirtir tu ta hrilin an ni chuan an lo hre thang to nge ni soloma son tu ma kal to lo tur inte in so a hlui to sia a chim thutanga adelang cheu ti te po a hlo oma en fia po chu an tum chuang lem hlei lowa tlai kan bana chuan ka thil hria te chu ka pa te bula chuan soi lein an ni po chuan milo ngai thu tak sak lo viau ngai in ram lam to nia abula te kalkal ngai ni lo tlumai thei ni to khi atlu thutanga adel mayang cheu tin min hau ta hlau zo ka maktak main ka hlau na po kha are ngal vek ni hian ka hria no pan lai thil dawania hriat na zong a chiang lo viau to mai sikul po chu phur tak chon ka kal chhun zom vele tamai boka ma se old building lama chon ka kal du talawa ram hoi lam ai ma chuna chim thutanga min del chu ka hlawani jok ma to tum khat chu sikul tuala hian chhun chon lai hian bol hi mi pa ho hian kan pe ta kan zinga alian ber phaka kan ti mai chuan old building lama chon bol chu a pet liam ta hlau mai le tu ma chu amala kal ngam hek lo le a hu ho chon kan zong ta chu tianga kan zon marmar lai chon kan zinga mi bol pet liam tu phaka chu tre tuarin in pui chu soi lo kan lo hlau sa ve deuh hlom bok nen kan tlan che chak hlom kher maya phaka po chu atlan che chak viau maya kan zirtir tu te po chu tiang taka thom kan nei ta ka chuan enge ni tin pon lama chuan aron chuak ve ngal bok midang zong chuan soi tur kan hrelowa fakai ro chuan a hlau zual viau maya a khor deuh dar mai bok kan zirtir tu ten an han zo chian deuh ta ka chuan mi pakhat palian tak mai hazum vek nei hian min then khum vaka min man tumin ron pana ka hlau lu tuk chu khatiang khan ka tre ta tur mai ni tin zirtir tu te bula chuna soita midang po chuan chu tianga soita ka chuan kan hlau thar le hlom viau maya sikul bana po chuan a hu ho chuan kan ho hloma amala han kal fal ngam po kanom lowa faka phei chu sikul kal to lovin a hlau viau ni turani sikul danga chuan lu dai mai ni chu tianga soineu ni wa omta ka chuan pathen khat inti huai de hlek te chuan anfa te thla wang hawin chulai vela chuan an han kal thina mu tuman kal thin wang ni mo an han mong ai lem lowa no pan lai dewani nen ka hria dan hian ka han soi zel mayange chu tianga pa hawin an han vil deuh ta ka chuan soi po chu awm vak talem lo faka khan do ta soi nge nianga tu mala chuan kan hreter silowa chumi kum ve ka chuan kum to pa kan farewella chumi ni chuan kan zinga mi chuan ram hoi ni om tak chu muleta azun jong chu old building po a hnai vak lo aron trele ta tuara ani phei chu athidang ta hial mai an boi pi viau hnuwa chun lo harta aron harta ka chuan kan zirtir tu te chuan athil hmu te chu an han zo chiang vele ta ani po chuan faka soyang tho chuan palian tak azum ferfor hian alo chhiat khuma manalo tumani ome chumilama chuan zirtir tu te chu vakal ngalin engma chu anwa mule talem chuang hleilowa anon le hnuwa chuan an ron zot nun lea lo mel tak hian
a hmu ngei tho chuan kan zirtirtu te chu a chhang ve tlat mai le ngal a hmu nge ani porin om zirtirtu te po chuan lo tura om to lo tong trai ula engma in ati buai don lo cheu a hu howin tong trai ang o tin kan vai chun kan tong trai ya ma se kan hlona po chu are mel hlom lo amala han thu fal ngam tak ngial po chu kanom lo wa kan thu khom ta hlom mai ni tlaya chun ka pa te bula bok chuan kan sekul kalpui thil ton chu ka hril lia ani po chuan a hmang ngot chuan ngai talim lo ni mo an ngai thu tak ve ta viau mai kanu chuan kalu chunga chuan kut ngatin min tong trai sak bok lau lo tur cha min hril na sa viau mai bok ma se kan sekula chuan ka kal hre ro riau to thung kalna tur dang aum vak lo nen kal ngei chu ngai sia kan soi lang du lem lawa mun tanga kal tur chon fi choi te angai ve nen ka kal ve le ta ni thakhat vel zet chu engma tok lem no chong kum thar chu kan chuang ka ya sikul kan kal le ta launa po chu alo re zo to a engma tong talem lo chu tu ma chuan kan hnau em to lo chu tianga tluang taka kan kal ve lai chuan engemaw har sat na hi kan tok le tatlat maya kimate thian dun chuan engma ngai tu lo hian lai king hin uma old building lama chuan phein anon tre phei ta teng tung mai le nau pang ho po chu kan tlan khom ngal chur chut maya anni chu office a chuan tlan lutin an tholop hlop maya an ha dam deuh hnuwa chuan an thil hmu te chu kan zirtir tu te chuan an zot le a anni chuan mi pahnih thuam hno halo hian milo then khum vak vaka an hmul dur maya an ha te chu zum lutuk kan lo tlan chiat lai chuan thui vak lo chu miron uma minum thui lovin min chiat khum vak vakin an let le ta ni tin an soya kan hlau to lo hlom te reng nen kan hlau na po chu aron nung thar le ta hlom amai ro chu ta chin chu kan sikul po chu neng ma chu ka kal chung jong chung kan tok to lo wa kum thum lai ka kala hlau nai ro kan sikul ka kal chung kha chuan are len tak tak thei lo wani khati hun lai kha chuan class 7 thleng chau hi middle school alania hemi sikula hian ka kal chuak ve parani pathian zara athiam pol kaloni ve nen kan chua meu chuan kan zirtir tu te po chuan min hria in min tu sak ve hle nge a kadam chunge ro chuan thil dang lama thlenga ni lo chuan he sikul hi chu ka thei ngil mai to don lo wani hria reng tur eng mo kha min hnu chia ve tlat maya high school hi chu aizo lama ka kal chhun zom ta high school kan kal hnuwa hian kan school hlui chan chin chu ka soi ve zau an oilo viau zel mai ni puro chinga thil ton mak Mizoram kan tlak ma hian tuna barmaram kan ti maya khian mizote chen tam na lai khampat kanan kan ti maya khian kanom thina kapute hun lai ta dai to chulai hmuna chuan kanom to ni kapu tang to pasal tha chung kwa ano ti ve thin kan ni ve a mi za po hi kan kai ve viau thin khitiang laya kolal hote po khian chung ko hung tak kan lo ni nen min za ve le maya pute tanga sala thei chung kwa kan lo ni ya keipo hi ramlama chuan katlei thei viau mai sa po hi ka ve nual renga kan bul vela chuan kol hi an tam viau maya phim khor hi angai thin khop maya andil ru hi akha tila kan soi sual om lo ve kol ho sual zia chu heti hian han soila silayan nei ve te hian saka nan ti vel ai chuan mi suam nan an hmangna sa jok nge ya miran han karuk mai te hi an hre haulo le ngal kan soi tumlam ani lo bok nen khatiang lam khat chu soi thui lovin khati khan du tok tamaila tum khat karam wakina kathil ton hi han soila zan niria ka sapel tura in bua sain thian pathum lai kan nia por tak chon kan chuak ve ta ni khati hun lai kha chuan sa hi ka tur kan langa hle maya hanwa chua to hi chuan tumbik te kan ne ni lem lo hi chuan lotlin po hi awl vi o mai hemi chuma hi chuan tumbik nei em no wak chuak kan nia saka tur kan muang chu han ka ta na ye om lu tu kan ni lem lo chuan kan ton rem chana piang ka mai tura chuak kan ni kol ho wa ngai lo na lampanga chun kan chuaka dar kar thom nu vela kan ria tumna mun po kan thlenga kho than lai ne wangin buk chu achung zarin bangpo nei lem lo hian kan zar mai maya
zar po chu kan zar zo ang reng viau mai kan zar zo a chuan sapel tur chu kan chuak ta hlomani thui po kan lakal man lo kan thian pa pakhat chuan sajuk tuai hi kap ngal der maya a silai ri kan la hre phak nen kal chhun zom to lovin kan thian pa silai ri na lama chuan ka kal nga la ka ba thlen chuan ka thian pa po chu alo thleng to sajuk tuai bula chuan alo thu de ran to ka ba thlen chuan a tuai mai la ni nen rei chaw lovin buk a hlawak lo boka kan zon phei ta ni kanin zon phei lai chuan thilum hi aron thodeu huk huk mai le kholum to lamani nen kholum thlisatlia mai ani chu kan ring viau maya tuma chuan kan soilang lem lo buk kan thlen phei chuan sarep na tur ke in kalo siama ka thian te pahni chuan sa chu an lo chan mol mol bok chuti lai vel bo chuan thilum chu aron thole deuh hak hak zela kan riana hmun kha a thiang lo lai ni ti reng reng ngai tu na chang hria chu kanom lova khuare la nga in kan tua liam vel mai mai ni kanin chin fel me chuan zanria bol hun chho ani der mai nen tuma po chu kan wak chuak to lova lim tak chuan ti ti in sabil pa chuan ei kan rela kan nui ho le dar dar thin zan lama kan thil ton tur kha hrilok ni lang chuan atlai tlai khan kanin son chuak nge yang le zan ria te kan bar zawa chuan sa po loin rep to viau win zana chuan rei vak lo chu rep ngai to lo tura kan nga ya kan kongkal kan chaw tlang ve nen zana chuan rei po meng pe hlom lovin kan mu le thoi hlom tun lai anga hian hun chin chiana kha lo om ve ta se zandar som vek bak anani kher om lo ve kan han mu hil deuh chau tia chuan thli chu aron thona sa tamaya kan thu chuak ngal phak phak mai ma se chu tianga lo om chu engma kan mu mai lova chu tianga thli thota vak vak chu voile khata aron re thutin kan chung vel chu ni mai hian ka hria khuai han raw ri ang mai hian ari rum rum mai ni tuibur hmuam tak ang vel ani hian o me kan chung zon vela chuan ari mum mum reng maya me kan han chemal po chuan an re mai lova chu tianga kan boi pui viau lai chuan chu thil ri chu ato mak mai rimna le chem e mai chu aron nam ta chum chu maya kan nar chu kan hup ngal phak bok rim che tak hi ni maya mihring pa ngai tan chuan han tor lui chi hi ani lo hrim hrima angai na chu kan hrelo tlang viau maya huai lampang kan voi khat ton na ni hlom bok nen mak chu kan titlang viau mai chu tianga an re tak nuwa chuan thil rim che tak lo nam chum chum po chu are chho ve maya mei mai chem du tok lo chuan azana zan chuan mei pui che relin mei pui chu kan chep ta lu mai ni kan bul vela thing kan ke thei om chu kan kit nga la kan the khom zung zunga tlangwal pathum lai chuan ha khat kan han lak chuan kan la tam viau mai chuti lai po chuan thilum chu aron la thodeu huk renga kan mu hil mai thei do lo nen mei pui bula chuan kan thu thap maya enge moni don le tin a hrelo theu chu kanin zot kwal ringot maya mak chu kan titlang ngani anu dewa chuan chaklam na deuh fe a chuan aron kuk tara erai maya ke chuan han chon mai chu katum kan thian pa chuan chon ri lo photte mihring alo ni lo takin ingai chang ri deuh te ang ati ta ka chuan ke po chon ka chon talowa kan han ngai chan hnuwa chon kuk ri chu a in son tamaya a chang chuan kan sir lama te thanglam panga dai te chuan ron kuk le thinin kan ngai thalo chuan kan bula chuan kan silai hi kan da taran hloma amu po chu kan thun sa vek bok kan rin dan taka chuan sapui hian ran dan chi sang sang a thiam an tia wangin sapui ani chu kan ringa local nge se kan tiru hlomani a chan po sakei hi chu avun hi ato theim ema avun sal du wang ringu taka po hi anom thin renga alo kala kan ka thei hlau chuan kan hlotling viau don chuan kanin hriani ma se alo hnai du de lova akal kual maya kan mut po chu a chuak hlom to lova a hnuwa chuan aron hnai ve ta tel tel mai ke ni po kanin rung ru viau hlom to kiltina akuk chu lo hnai zelin kanin hla to lo viau wang tia chuan kan lam hoi zong chuan sa ni om tak hi chaklama tang chuan aron tlan thata buan mai le a thom chu alianin a ring hle maya sai liam tuar han tlan che thom tiat ngot hian ari buan maya
kan buk zone a chuan ron tlan thlain kan buk zone a ron thlen pawh chuan engma chu kan hmu ta lem lo ma se mak tak mai hian kan buk zar ve reng reng chu a ron su ti hriat tak mai hian kan buk zar chu a chim rum rum maya a chak te deuh phei chu a per hla ve hlom khop maya kan silai chuan kan lo tin sa rana engma hmu kan nei lo wang chuan tu ma chuan kan met per lem lo thung khau cher le le hrik hraman re chho tan dana chuan zan po are chho tan to ti hriat theya kan buk bula chuan tu ma chu kan phengam mai lova chutia mei eng ring ring uta buk lam ngut kan bi lai chuan kan thlang luka chuan ron ku wakin a ring bok nen kan phu chiang hlom khop mai sake ni chu kan ring to lova chumilam hoi chuan kan silai chu kan tin ruan ngal thak maya thom chu ron chuak ngalin kan pia lampan chuan atlan ri phei ta buan mai le kho eng chu ni se kan mu phak ngei chuan ka ringa engma chu athim chin ani nen kan mulem lo thong min hla zong chuan ri phei buan in rei lawa thom po chu kan hre thei ta lowa kan thungoi thak hlom mai eng thom ma tak lawa chuan kan mei pui che te chu che belin kan buk chu kan va en chianga khua chu aro to nen kan buk ron chu dar tu hniak om po chu kan mulowa ram huai nge an ni kan rin thu chu kan soi nak nak mai kan thian pa chuan beile chuan rota ma se ke ni chuan thil dang har sana lian kan to bel chu hlawin rem chu kan tilowa ani po chu in thla dulin pa ngai deuh chuna om ve le mai bok kan thian thum zinga hi chuan ate berna in a kol ber tila kan soi sual om lo ve ama wang hian voi thum ngut kol ho nen po kan in sual pha to nge ngeya ate chi ni wang ni mo mi hian an zuam thin sia a thin ram chi alo ni ve le zel nen boina hi a chau em maya apum ru ate nen ne hi chu anei lem lo viau thung thoma re viau lai po chuan thilum chu a thoreng thung thli nen lam chuan ram huai na thoni chu kan ring thiam ve ta in son mai chu kan han rela ma se kan thian pa chuan tlaivara chu le kan tlaivar mai don alom zanin tututa ram huai rim che ho wang mai in son angai lo ati deuh bor mai sia a thin na chu arim melem maya keni po chuan iti chuan kanom mai tu la ni tin thot mun chu kan siam le ta thom chu are vung vung maya zanare to nen khau cher le le hrik ram nen lam chuna re thiap maya ngai chu a thamo to khop mai le mei pui bula kan thut ngoi thap lai chuan kan pia kora chuan ari deuh dup maya aria chuan patlingin leinem lai deuh lunglian pui puya kan han deng ri deuh dup ri hi ang ka ti ber mai ma se ram huan ni lo reng chu kan ring to bik lawa kan bul naya an ron che ni lo chuan ngai sak mi lo tur tin kan ngai sak lo lui ve deuh tlat mai kan thil soi te chu an hria ni mo are tang deuh nuwa chuan ri po chu kanom nalam nei zong chuan aren son hnai ta hreta mei en chin aron thlenga ni lo chuan thal tha lowa tin kan silai chu pom farin rilo chuan lampang hoi chuan kan hoi deuh thap to ngai sak lo hlei thei kha ni lo ve boka mei en chin lo thleng nia kan hriata po chuan engma chu kan hmulo kan thian pa chuan kan rin ka dop mai dona mi a han ti su suwa keini po chuan kabro kan lo in ringang kan ti ta ni ani chu alo phona samaya rilo chuna zon lam chu tin wangina silai chu zanreya chuan a han met puak ta dop maya makdeuh mai hian ka fu chu ane ni nge yang chu natuar thom hi aron chuak tlat maya tre ruai in thanglama chuan ariliam thlabuan buan mai ama kan buk ti chatu thom tiat ngot chuan ari thlabuan buan mai ni thli tho po chu are ngal mak maya boruak po awot deuh rai mai bok chutianga kan han ngai chan wang lai chuan thing hi kan thanglama chuan atlu awru aru maya kan han ngai thlak chian chuan atlurina sakher maya an thin rim in ro sabe chu ani nge yang le atlu awru aru alom mai ni ma se wa nei thlak takin miranti boi tu chu anom to lowa keini po chu kan mu hil bik lem lowa reilawa chuan khuwa po roneng tanta vanwara alang thei tantia chuan thom po chu are chho ve ta ni zanlama kan mu malo nen lu chu rit viau maya ni te haron lanta ka chuan kho hoi po anuam le viau to chumini la chuan kan ho ta tok mai ni